Chibai vek u le. Mizoram Universal Health Care Scheme, MACS, hnuaia sorkar leh private hospital te inremna leh chu inremna hnuaia private hospital pantute an natna zira sorkarin sum a tumsak theih chin detail pricing, RTI Act hmanga ka zawhna thu kal zelin sawi zui a hlawh hle mai. Ka hnena information pe tura thutlukna siamtu RTI Act kenkawhna kawnga thuneitu sang ber Information Commission chu sorkarin High Court-ah a khing ta hial a. Sorkar leh sorkar inkhinna kara khin tel ve lo ni pawh chu ka tan a inthlahrunawm viau nghe nghe a ni. He thil hi court-a thu inchiah, sub judice a nih tawh avangin mahni ṭan hmun sawh nghet zawnga dan leh hrai lam chu sawi zui chiam ka tan rem tawh lovah ngai ila. Nikum 2025 November ni khatah daih tawh khan information ka dilna hi ka lo theh lut tawh tih te leh chhana mumal pek ka nih loh avanga CIC thlenga kal chho ta ka nih dan te chu sawi nawn tawh lovila. Mimal damdawiin zawng zawng phai lam te nen vek Inremna siampui an nih dan detail pricing hi mla te pawhin an zawt chhuak zo lo va, Assembly session-ah meuh pawh an zawt chhuak zo chuang lo. Max hi mipuite tana duan a nih laiin private hospital hrang hrang leh sorkar inremna detail pricing ber hi kan hriat theih tlat lo avangin Max duan a nih chhan ber mipuite hian kan chanvo kan hre thei ta lo va. Max hnuaia inremna te hi hriat theih a nih chuan hospital hrang hrang te ret mipuiin kan hre thei ang a, phai lama inenkawl ngai te pawhin an sum daihzai zawka an hman dan tur an ruahman lawk thei ang a, a hlawhna tel tur chu RTI hmanga information diltu keimah hi ni lovin mipui nawlpui kan ni dawn a ni. Khua leh tui tha nia kan inngaihvena zawnah sum tih chingpenna leh eirukna te, dik lohna chi hrang hrang awm thei te venna hmanraw tha ber lang tlang a awm theihna turin theihtawpin ka bei ve a. Ka beisei loh dan daihin lang tlang, transparency, a awm theihna tura ka theihtawk tlem te ka chhuah vena hianin dodal a hlawhna ta hle a. High Court-ah hian sorkar in thu a thlen takah chuan tun hi Ka thlenpui phak chin cheu chu a ni ta rih phawt a ni. Synod Hospital nena inremna bik ngawr ngawr hi thlur bing ka ni hran lova. Private Hospital dang zawng zawngah pawh ril phirir zai ngai lo ni ta la, cheng engzat nge ka hman theih tih te, tin dam lohna dang avangin lo lut ta ila, nikhatah cheng engzat chin nge a thlawna ka hman theih tih te, inenkawlna kan dawn theih chin kimchang detail pricing kha mipuiten kan hriat ve theihna tura a herhawnna a nih dawn avangin Synod Hospital bik hi a kal thuiah a tang ta a ni chauh nghe nghe a ni. Thil serious tak dang pakhat chu phai lam private hospital te chu an ret ding lai aia 10% discount tih ang tein sorkarin inremna a siampui nia sawi a awm a. Hei hi Mizoram chhunga private hospital te pawhin An duh ve reng laiin Mizoram sorkarin a phalsak ve lo nia sawi a ni leh zel a. Mizorama private hospital te hnenah sorkarin a tihsak theih chin a sawi. Nikhata damlovin a hman theih zat bituk, daily ceiling, te chu a hniam lutuk nia an hriat avangin private hospital tha ho te hianin an service in a tlak hniam phah an hlau va. A tlak hniam phah Mai bakah an hming thatna an lo hlawh chhuah ve sa te pawhin a tuar thei dawna an hriat avangin mask hi an zawm ve ngam lo nia sawi te a awm leh zel bawk. Sorkar damdawiin khumin min daih si lova, mipui nawlpui leh sorkar hnathawk te pawhin Mizorama private hospital tha ho an pan thei loh phah leh zel bawk a. Thalai tam tak eizawnna siamsaktu Mizorama private hospital tha tak tak ten Max an zawm ve loh chhanah hian sorkarin nge mawhphur anmahni private hospital zawkin tih zawhna zawng zawng fiahna tur pawh langtlanga max kalpui hi a ni. Heng harsatna te hi kan minister rualte leh mla rualte hian an tuar ve hauh lova, anni chuan max hi an zawm ve lova, anmahni pual medical attendance rules an hmang a, Private hospital tha ber ber an pan thei vek a ni. A tuartu chu thla tina an hlawh atanga thawhkhawmtu sorkar hnathawkte, man chawia inziak lut mipui nawlpuite kan ni. Max hi mipuite tana duan a ni a, a chhawrtu tur ber mipuiten kan luhna hospital a hran ang zela inenkawlna kan dawn theih chin. Private hospital hrang hrang te ret kan hre thei lo hi dik theiin ka hre lo va. Langtlang hi dik lohna, corruption um botu a ni a, langtlang lo tura sorkarin a chakna zawng zawng hmanga High Court hial a thleng duh hi kei chuan vanduai thlak ka ti a. Ka ngaihdan hi a la ngai reng a ni. Kar tawp te a ni bawk a, nangni pawhin lo ngaihtuah chhunzawm ve neuh neuh teh u. Chanchin thar a chhiartu Redi Lalremruati Zote. Mizorama RTI lama thuneitu sang ber Mizoram Information Commission in MACS chungchanga Mizoram State Health Care Society leh Synod Hospital inremna RTI Act hmanga diltu hnena pe chhuak tura a hriattirna chu MSHCS in Guwahati High Court ah a khing a, Mizoram chanchinah state sorkar hnuai ve ve a court an inkhin hmasak ber tum nia hriat a ni. Mizoram Information Commission Full Bench chuan Advocate Pu J Malsawmzuala'n RTI hmanga Mizoram Health Care Society hnena MACS chungchanga Synod Hospital Durtlang nen an inremna an ziah copy leh detail pricing a dil an pek thei loh avanga zualkona chungchangah tun thla April ni kua khan hearing neiin A thil dil chu April ni 17 hma pe turin MSHCSSPIO chu thu a pe a ni. Mizoram Health Care Society chuan he thupek hi ngaihtuah nawn leh turin April ni 20 khan Information Commission an ngen a. Hetih lai hian Information Commission chuan RTI danah ngaihtuah nawn leh theihna awm loh thuin a lo chhang a. Mizoram Health Care Society chuan Guwahati High Court-ah motion pu lutin MIC-in MSHCS leh Synod Hospital inremna pe tura a hriattirna chu stay a dil a. April ni 22 nilai ni khan Guwahati High Court Aizawl Bench-ah ngaihtuah niin stay a dilna hi pawmsak a ni a, thla leh May ni 18 khian High Court chuan a ngaihtuah leh dawn a ni. Hemi chungchangah hian Akashvani News Aizawl chuan Max a be pawp thei lo va, Mizoram Information Commission lam chuan High Court atangin engmah an la dawng rih lo tih Akashvani News Aizawl an hrilh a. RTI thehluttu Advocate Pu J Malsawmzuala chuan Max chungchanga sorkar leh Synod Hospital inremna piah lamah Mizoram leh Mizoram pawn damdawiin te nena an inremna te pawh sorkarin a thup tlat a, mla te pawhin Assembly House-ah an zawt chhuak thei lo a ti a. Langtlang taka Max kalpui chu mipui zawng zawng tan a that ber laiin langtlang lo tura sorkarin a chakna zawng zawng hmanga High Court hial a thlen duh chu vanduai thlak a tih thu a sawi a ni. Max kalpui danah hian langtlang lo tam tak a awm a, sorkar damdawiin a lut te hi chu a thlawhna inenkawl tura ngaihsa kan ni a. Amaherawhchu chu sorkar damdawiin ni lova ni khatah cheng engzat chin nge thlawhna ka hman theih tih te ka hre thei lova. Synod Hospital nena inremna bik hi a kal thui ta ni mai a. Mizoram leh Mizoram pawn damdawiin te nena inremna reng reng sorkar hian a thup tlat a, mla te pawhin Assembly House ah pawh an zawt chhuak thei lo a ni. Thil serious tak dang pakhat chu phai lam damdawiin te chu an ret ding lai aia 70% a hniam tiang tein sorkarin inremna a siampui nia sawi a ni a. Hei hi Mizoram chhunga private hospital te pawhin an duh ve reng laiin sorkarin a phalsak ve lo nia sawi a ni a. Sorkar damdawi inkhumin min daih lova, mipui nawlpui leh sorkar hnathawk te pawhin private hospital tha an pan thei loh phah leh zel bawk a. A tuartu chu mipui ka nih zel avangin engkim langtlanga kalpui hi mi zawng zawng tan a tha ber a, langtlang lo tura sorkar ina a chakna zawng zawng hmanga High Court hial a thleng duh hi a vanduai thlak hlein ka hria.